Vântirhkohte Chungchâng Thutak Bung som pariat na Vântirhkohte Pentecost atanga top na hun thleng Vântirhkohten Thutak poimote an hum him Pathian Vântirhkohte chu Thutak poimo le thianghlim chuan tin renga Krista zirtir te in nga na veng tura thupek an ni ti ka hmua tharau thianghlim chu abikin apostol kan lalpa khen be ani dante athole dante le wana alon dante ang thupoimo Israel te be seina lanitur shetu te chunga chuan a ombi kani mi zongzong hi khovel chandam tu chu an be seina om chhun anga thlira ama nun nge a hlan na nge in a hon kong chu zo a pathian dan zoma nung turani zirtir te hena juda ten ama an huat pha na le an ti hlum pha na hial an na tho chun zom theina tur changna ape ka hian iswa fin na le thatna chu ka hmu ani zirtir te hian pathian mingin setena chunga thilti theina an neya Romuanpuii na le exam kwal chuan iswa thi na le thole na hun lai kha hwal velin thutak thianghlim khovel chandam tu ani na chu chatuana ta na thutaka asiam ta ani petera le zohana te tani na tanga chan chua tharau thianghlim alo chuka tanga rei vaklova chuan thahnem ngai taka tong trai hauna an nei zo vele pathian chi bei buk tura temple lamakal petera le zohana chuan zengre theile khongai thak tak chu an hmua ziti te chuan ani chu an khongaya veteran ani chu en renga zohana point ani chuan minhan ente tangkarua le rangkachak engma kan nei lo ma se kanei chun ka peng che Nazareth Isua Krista mingin thola kein kalro atia sadukai thole na reng omlo ti tu te chuan Krista chu mithizi nga ta at hole ni ti zirtir te pon an han sia chuan an thin rim hle meya tirko te chu chandam tu thole a chanchin pon phalsak zui zel an ni a aminga thil makte an ti chuan an thurin thole na omlo ti chu mi zongzong in an lo hnar to anga an pol chu an lo tia vai zo me ang ti an sia ani temple how tu then khatele temple en kol tu chu sadukai polami an nia chung sadukai tam tak tran pui chin tu how tu pa chuan tirko panhi te chu amana an chungchang rel nan atlai lutuk to awangin tan ina akhunga setenan hena achanga Vântirhkohte swalte an ding changa ma se pathian Vântirhkohte chu tir an nia tanin kongka te chu an honga pui thiam lal le upa te thupe kal zongin an ni chu temple kala nunna thu te zongzong chu puang turin an cha a chuti lai chuan pui thiam lal berle an hena omve te chuan rorel tura thut khom na an siama Israel fa te rorel tu te po an ko khom boka pui thiam te le rorel tu te chuan zirtir te chu helna chok chuak tu ale anania le safiri te tilum tua puwa pui thiam te thunei na lak sak tum tua pu an ti thuta ani an ma ding tura tang hau te ron shwai ti ran tum lai chuan an thusia chuan abara khai kher mei tanin kong khar te chu ain kal tlata veng tu te po an lo om thap si ma sela tang hau te chu mu tu reng reng an om ta si lawale report maktak alo thleng ta thuai mei ngai te u tani na ingkhung te kha biakina dingin mi te an zirtir ti ani ti chuan hau tu te chu tiang keng tu te nen chuan an vakala wan tlang an hlo awangin tlang takin an ron shwaya chuti lo chuan lunga den ni an hlawani an ma ni ti boral tum tu te ma a an din tum hni na chuan anom dana emo an thu soya emo lo na le tim na reng mu tur om lo pui thiam lal berin he ming hian zirtir lo tur kan ti tlat to cheu kha shereng ro u in thu zirtirin Jerusalem khwa in ti kha vek to hi chumi ti hlum bul chu tumtir min tumani hi le tia a han chal khan petera chuan mishing thu a in pathian thu kan zom zok turani ti in a changa tani na tanga chan chuak tu le biakina zirtir tur shil tu kha
vana tanga lokal Vântirhkohte chu ani ti chuan chung tual thatu te chu an thina rim hlea an kut te chu thisen kai tir tura Tirhkohte chu ti hlum an chak sek seka chu tianga ti dan tur chu an ngai tua mek ani chu ti lai chuan pathianin Vântirhkohte pakhat chu Gamaliel a thin lung mina pui thiam lal te le rorel tu te hnena thuron pe turin atia Gamaliel a chuan hengmi te hi tok su ula ommei ro se heng an thil ti tum le an thil ti hi mishing ti chua mei ani chuan a bora lang amai ro chu pathian ti chu ani chuan an mani in ti boral theilowang chu ti lo chuan pathian do in ni hlo da ange atia Vântirhkohte swal te chuan pui thiam te le upa te chu Tirhkohte ti hlum tir turin an lo bei ve renga ma se dal turin pathianin a Vântirhkohte atira an ro rel na Tirhkohte tranzongin o chua anita ani Philippa le Ethiopia mitil re vana Vântirhkohte chuan enna zong tu te chu an thli thlai renga Krista ta na tharau hne tuma be tu te chu an tho phui thin ani Vântirhkohte chuan chandam na ro chung tu tur te tan rung an bol saka chu tiang ani zia chu Philippa le Ethiopia mi chanchina hian tarlan ani he Ethiopia mi hi din mundu om takading hu hanga takani pathian chuan he mi hi apian thar chuan midang te hnena a eng don chu pe chhongin chanchin thatan hu anei lian don hle ani ti amua pathian Vântirhkohte chuan he eng zong tu hi ompuin chandam tu hnen lama a hruai hnai zela tharau thiang hlim rongbol na zara lalpan eng lama hruai thei tu tur nena in ton na rem chang a siam sakta ani pathianin Philippa hnena ati tur ko hmu khan pathian mit hmuah chuan mitin hi an hlu theu ani ti hriat na aneya Vântirhkohte chuan amamo tu te tan engkeng tu chu aron tir mei don ani vana Vântirhkohte hi chanchin thapuan hna thok tur ati an ni lo Vântirhkohte rongbol sakna zara pathianin ami te hnena eng an pe a he eng hi khovel hnena pek chhon tur ani pola pian tharna Damaska kholama pola zin chuak chuan iswa chanchin shil tu te chu meichhia po mipa po man zela phuar chunga Jerusalem a thon phei zel theina lekha kinga avela chuan Vântirhkohte swalten hlim takin an zui zel poka ma se thok le khata abul vel chu aron eng phuta chu chuan setena Tirhkohte chu atlan chhiat tira sola pian tharna chin chiana hian thil poimo tak pekin kan oma chu kan shereng turani sola chu Kristanen anin ma chona a thil ti tum chu ti top sak phota a swal zia a in hria chhuah tira ma sela solan engti turin nge mi du le tia zo khan chandam tu chuan zo tu zuda ba chu a kaushan hnen lama atira chuta chuan ama chungchanga pathian du dan chu adongang ti ashilani sola chu kho har taka zuda ina atong trai le dila a omzel lai chuan lalpa chu Damaska khwa zirtir pakhat anania hnena a in lara tarsa khwa om sola chu tong trai le tranpui ngain om ti ashila thola kothler ngil antia chuan kalla zuda ina tarsa khwa mi a hming sola zo chuak ro ngai te atong trai mekani solan Jerusalema mithiang hlim te ati du da dan chu ramtina athan chho awangin anania chuan Vântirhkohte thu soite chu rin harsa ati hlea Vântirhkohte kai shwaina chu oin anania chuan chumi tun hnai meya iswa hming ring tu te ti thaya thu au chwa pui tu chu azong chuak ta a swal sima tuar tu lu chunga chuan akut ngatin kanau sol imit varna tur le tharau thiang hlim khata I om theinan lalpa ilo kalna konga inhena inlar iswa khan min ron tirani atia thok le khatan amita ta phulhi pang atlata ngala amit alo war le ta a athova baptisma achangta a Poland Damaska achu asan
Poland Damaska khopuya Krista thu a han soi ta mei an sia chuan angai thatu te zong chuan mak an tia do dal na chu alo na satta ke ma wang chuan Pola chu Damaska khwa tho zui zel phal sak ani talova wana tanga thucha king tu chuan huninga moti chung chu kalbo turin a shilta a him taka achol theina mun Arabia chuan akalta ani helai thaler mun re tak meya hian Pola chuan zirna le in ngai to na hun rem chang thatak anei theya isuana ompui renga rinna a atingheta finna le khongai na setakin avurani Antioquia Poland Barnaba ronga bolpuina a hian zentel te khovela nabik thok turin lalpan zentel te rongbol tura siam ani dan tur ashil ngala chuti chuan thim chu englama an hoisananga setena thuneina chu pathian lama an hoisanang sual ngai na thiamna an hmu nan le mirin awanga thianghlim to te zinga ro chanan nei nan ti in ama polangei po in a Christian thiltina khan Jerusalem biakina atong trai lain wana changin Vântirhkohte ron tloa heti hian a hnena aron soiti atilang kalro heta changa hlataka zentel te hnena katirzo kangche mitia ti in Cornelia le Petera veng tu thianghlim angei chuan Abrahama ashiat ang bukin Cornelia po asia a wana changin a hnena thucha chu aron tirani Cornelia tung trai lai chuan Vântirhkohte alo langta a sipei za ho tu chuan ama hming a ko ani awangin a hlau hle mei ma sela thucha king tu chu pathian hnena tanga lokal ani ti asia a lalpa enge ni ta le ti in azota mi pakhat Simona Petera an tia chu savun siam tu Simona hnena a thlengani ti in savun siam tu Simona chen na lai po ashil ngala chuta lalpa Vântirhkohte chu Petera hnena kalin chumi te lo dong song thei turin a riuru a buat sei lok saka Cornelian lom takin in larna chu a zom ngal maya Vântirhkohte chu a kaltak nu chuan a ina cheng chhia hlo pahnih le a sipei in pezo tak kova heng thil zong hi an hnena a shil nu in zopa lama atir ta ngala Vântirhkohte kha Cornelia hnena cross thu shil tura tir ani lo Rom sipei za ho tu te hnena chandam tu khen be thole ta chanchin shil turin mishing chak lo na nei le thlemna te tok ve to thin chu tir ani lalpan afin na in he thutak zong tu hnena riru khoi taka thutak shil thei tu tur thutak she to chu aron shwai ta ani Cornelia nena in biakna an nei zo vele Vântirhkohte chu zopa khwa a thlen in chunga tong trai na mang mek Petera hnena akal ta ngala chunglam thu peka ati turata na tukanga piang chu Peteran she tak chungin a hlen zela athil paltlanga soya khan ti dan kalmang tlang pui chu tranchana mang lovin chunglam in puanna ani awanga thil engemaw bik lo thleng ang chawin a soi zoka ara chwa ero chu atan thin thong ani Cornelian at Hilton a soya in larna at nena Vântirhkohte lo lang thu soy a soita ka khan Peteran pathianin mi du sagbik anei lo ti dik takin kasya e ni ma sela namtin zinga tupo ama chia fel takatia pia alom zong mi an ni chin ti ka sheta atia